Ramtuk thlan nilai ni kan lo thleng ta khovel thu thar langsar te kan han lor le dona o kan hriat angin US ran boruak tang takkara thil thleng a oma news trend khata chuan kan lo hre to mai thaya nizana thil thleng kha ania Arabian Sea hian US in dolong rual USS Abraham Lincoln le azui tu strike group rual te tuna hian an ther furmaya Iran laka be puithlak thei turin anin ral ring mek ani kha tuna hian Iran chu US chuan deal nei turin nuclear deal nei turin anor mek ania sipai chakna manga vouchungin silai kommoratin chungin in biangna dokan lama nor tol hi US ina thil tum ni te pona langani chutiang kara chuanin indona chu Iran po hian an dur thlan number 1 ani bik lova chuwangin in biakna turin malak na lian tak tuna hian a chho mek ta a chutiang ani mek lai chuan US in dolong rual te hi Iran be thei mai turin anin pu cha reng tho chutianga thil thlen lai chuan ni zan lam khan helai Arabian Sea US in dolong lian tuipuya airfield kal thaian ti mai USS Abraham Lincoln aircraft carrier naya Iran sahi drone ron thlok chu US F-16C in do thlona fighter aircraft chuan a lo ka phla ani kha hei hi boruak tang tak omlai thil thlenga ni wangin khovel mi puin kan ngai ven thara boruak al chuak tamayam ni in dona tran ani tamayam ni ti temi tam takin zona zot nge ania hemi chungchang mang hian video bul han tran don tiang US sipai te chuan Iran drone aircraft carrier lamaron thlok an ka phla a American sipai te chuan nimin lam khan Iranian drone Arabian Sea USS Abraham Lincoln aircraft carrier le azui tu te lamaron thlok chu an ka phla ni in US Central Command chuan thu chuan siam US Central Command thu puang tu captain Tim Hawkins chuan thu chu siamin USS Abraham Lincoln chuan Iran chimlam tui pui atanga mel zanga borvela hla Arabian Sea apal tang lain Iran sahid 139 drone chu long lama ron thloka longpanin ron thloka international waters a US sipai tena de-escalatory measures an lak nuwa Iran drone hi ka thla kani drone hi aircraft carrier atanga F-16C fighter jet thlok chuak chuanin an uma heta hian ne so taken an lo ka phla American service member pakhat ma hliam anum lova US man ro engma chia haum lo ni in thu chua chuan a soi President Donald Trump chuan Islamic Republic laka be pui thla ka ngai to mek lai le in biak na kalpui ni mek lai he thil hi thleng ania US le Iran in kara borok so sang na sataka mek lai ani bok chuti lai chuan American le Iran official lok berber te chu inrin ni hian Turkey in biak nan nei don ni in Middle East diplomat senior pali le US official pakhat chuan kan thulak na NBC News an shrila White House Special Envoy Steve Witkoff le Iran Foreign Minister Abbas Araghchi te chu palai zinga hian an tel don ni in soi ani Oval Office a thu thar the dar tu ten an kom na US le Iran in biak na nei thei dan tura zona Trump chuan a changa nei tran ani to thu a soi thung ani anin rem mek ni in Trump chuan a soya thil ti an dua thil kalpui an dua thil omdan tur le thleng tur chu kan enang ati hun engemaw chen kalta khan thil ti theina hun anei hun engemaw chen atang khan Iran laka be pui thlak theidin huna kan ding renga chutiang tina chan stepo chu omani hamaro chu Iran lam kan ngai changa chutiang chuanin Iran laka be pui thlak na lian tak chu thleng lo se kan du ni Iran che dana zirin engkim hi a thleng lo theini tin Trump chuan a soi Midnight Hammer ti chu US paiten ni kum zun thla Iran nuclear facility laka be puan thlak na an operation mingania khatiang Midnight Hammer kha kalpui le thei rengani ati Iran Islamic Revolutionary Guard Corps nena in Zom Tasmin News Agency chuan inform source tar langin drone hian international waters a routine le danangin mission kalpui lai ni na soya en thak en thli thlai reconnaissance monitoring le imaging a chutiang chuanin Iran hian an mangtang kai ni a soi ania hei hi thil thleng pa ngai ni kan drone te hi Iran hum him tur le boruak en thli thlai turin an thlok chuak thina thil pa ngai tak kan kalpui lai chuan US lam chuan an lo ka phla ti in IRGC lam chuan thu chuan siam thung US lam be tumna engma omlo nin Iran lam hi chuan an soya heng drone hian hlotling takin
en thak na en thli thlai na te an kalpuin leilam le tuipui le a chhevela thilom dan te hreturin thalak le video fia takin an la thina chu headquarters laman ron thon thina ni tunruma hian chutiang ang source poimo te po chu headquarters laman ron thon meka amai ro chu he sahi drone hi biak po thei ani talova anu chui thei kha ni talova chuwangin en fia meka ni thu Iran lam chuan thu chuan siam ve bok Iran official chuan in NBC News ne na US ne na indona thar aum chuan nikum ni puilai ni som pani chung set indona ai khana lian don ani ati regional war ni nge yang rambial indona a chuak nge yang ti in Iran ho tu pa chuan soiboka Iran chuan Strait of Hormuz a tuipuya long kaldan te ngun takin an thli thlaya chung chu ti boi theinan nei bokani hi longkong puipui mo takania Strait of Hormuz si Iran hian an ta nei vio mai khovela oil supply tuipuya oil supply za asom ni borvel kaltlang na ni thu soi ani thlenge mazat chung khan oil supply chungchanga hian inhialna inhriat hiamlo na lian tak a chuaka Arab state te chuan he thila wanghen US le Iran in inremna an siam chu an ngei tu hle Arab state te chuan he thila wanghen US le Iran hian inremna siam se ti khan du dan ber ani bokani Strait of Hormuz a thil thleng danglam taka chuan IRGC te chuan US flag tarna US thok tu omna merchant vessels te US Central Command soidanin International Sea paltlang angte Iran hian an ti buai ni a soi ani bok IRGC long pani le Iranian Mohajer drone chuan tuna thil thleng thar bera hian Iran drone chawni lovin IRGC long pani anin rol tel ni a soi ani IRGC long pani le Iranian Mohajer drone chuan tanker MV Stena Imperative chu an pana chaktaken an uma na thokte vouchungin an ni university paite khan mainan lo soi to bokani guided missile destroyer USS McFall chuanin helai hmuna hian Arabian Sea na an thoka patrol an kalpuya Air Force atanga defensive air support nen tanker hi US chuan an zuyani hi karma salama thil thlengkha ani thunga Iran hian helai Strait of Hormuz a hianin malakna lian taka kalpui US long ninge yangai angte an lo zui to bokani tuna hian inbiak rem tu men US le Iran chuan ma an la chhota a tunin rin ni hian inbiak na lian tham takan kalpui dona chutiang chung chuan Trump hian Iran laka beipui thlak thut thei ti thu thang alo om thau ani cholni khan Iran ho tu an supreme leader Ayatollah Ali Khamenei chuanin US in an ramma bayani chuan rambial indona athlen donem tia zo na changin chutiang chu athlen ngei karing US le Iran in kar chawni don lova helai rambiala hian in dona lian tak US hian a chok chuak thei don ani tin Iran ruai tu chuan a soi puantak ang khan USS Abraham Lincoln aircraft carrier hi ni engemozat kalta khan South China Sea ron paltlangin helai Middle East lam hi ron shoot thla a US Central Command thu chuadanin international waters le airspace te Iranin ati boi chhun zom zel dodal na turan ni bok ni an soi ani Iran drone in US in dolong lama ron pan la ya F-35C na lo ka thla ka hianin US service member tu ma in hliam an nei lova an bawro ke ro so san pha ania soi ani kan hreta kan khan Iran rama chuanin protest len tak mai a thlenga nikum December thatop lama tang khan ni in January thatop thleng khan protest kha kalpui ania Iran sarkar an sakho rorel tu te kai hroi sarkar hianin mipui protest hoi hotte hi an dim lo viau ni na langa ahun lai khan internet ti to pani wangin an thil ton dan tak tak thil thleng tak tak kha khovelin an hrekim theilo jok nia soi ani USA Human Rights Activist News Agency ina an tarlan danin mi sang rukzali somni pali thi an fin fia thu an soina pangza somnga pani an tel sarkar mi nena inzom na nei zani la som pali an tel boka chutiang vel te chu thil thlenga nia ani na taka chuan media dang te chuanin singkhat tel te meu thi an om ni an report thung Norway Iran Human Rights chuanin tun protest a khanin mi sang hi zanga borvel an thi tling ni an soi thunga Iran thu nei tu te chuan sangthum za som pasarian thi ni in an soi thung thi han puan dan he nang lo nual maya ani na taka chuan Iran sarkar hian in rong ti hi riata social media ranga post le Iran atanga footage phone camera la kangchi ti viral thren khata po Iran sarkar nun ron zia kha alang chiang viawani o heti la hian US le Iran chuan in biang nan nei dona
kan puan thin to ang khanin US chuanin Iran chu nuclear chungchanga inbiakna nei pui atuma inramna nei pui atuma ral thuamatin chungin inbiakna nei turin US hian Iran hi tur mek ani kha indo chu ai chuan indo na ai chuanin inrem na chu tu pon an du ome chutiang lam hoi chuanin kal chho pui ani tammeka Iran chuan US nena anin biak na hmun le a huam chin te ti danglam an phut don nia soi ani Iran chuan tun kar chung hian US nena in biak na nei tur chu Turkey an nilavin omana nei ni jok se ti in thuthar han neya nuclear deal chungchanga kong hnia chau in biak na hi nei ni se ti in Iran chuan rutna thar an siam Iran in biak na hmun le agenda thlak danglam an tum mek ania hei hi cholnia Istanbul nei tura in biak na kalpui tura ruam han vek to ni helai ram biala ram sang te chuan Iran le US chu in beturin an lo nor ve mek boka chutiang ani lova US in Iran na be ni chuan Iran chau hi amal trandon lo kan ti to kha a tho pui proxy helpol engmazat chu khuai bu ton dar ang mai nan ron nok sak don chutiang vel chu hani wangin US ram lian le ral thuam nei thatak poni se tor chin an nei ve don tho ti kha thil chiang hani Iran hi ral thuam ngai sak lo an ni lova ral thuam an at chila drone po asing tel te me wan nei ballistic missile te chutiang chuan ral thuam lo om tak tak an nei ve thawa US hian engemaw chena chuan in a tuar ve thei turangai ani thau mai Iran nen in biak nan kal chho pui dona in rem na om thei ngang lovani chuanin Trump hian a thil ti tum hi ti tlang tho arin om a in do long le ral thuam tha tak tak Arabian Sea le helai Iran tuipui Iran nei tuipuya a chhop ho hi in ral ring takin an lo om reng dona dila hlo chamani vai chuanin chenghal thei mai tur han ni nuclear file chungchang chau hi Iran in US soipui an du thu tarlan ania chuti lai chuan US chuan nuclear file chungchang chau ni lovin thu pui dang ballistic missile tele helai biala Iran le a tho pui te malak na chungchang te po US hian Iran nena anin biak na tura hian soi chuan du nia soi ani White House Press Secretary Caroline Leavitt chuanin Fox News sinan komna Iran nena in biak na nei tur hian ruam man na kalpui ania Iran Foreign Ministry chuan in biak na tur hmun le agenda te herdang lam antum ni in Leavitt chuan soya in biak na tur po tunin rin niya Irana in biak na tura ruam man vek to po Iran hian omana nei ni se ti in ruam man na tharan ron siama hei hi Iran rotnang hian kalpui ani donem tuna hian thu chiang ala omlo he in biak na tura hianin drama magpa Jared Kushner te tin US Special Envoy Steve Witkoff ten US lam team hian ho dona Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuanin a ho te aron telpui don boka Pakistan Saudi Arabia Qatar, Egypt le United Arab Emirates te baka helai rambiela ramdang an foreign minister te Trump hian som tel bok nia soi ani chuti lai chuan Iran president chuanin a team te chu US nena in biak na thar hong turin ati ve boka Iran president chuan diplomat te chu US nena in biak na zong turin ati indona ai chuan in biak na Iran chuan an thlang ni om takania amai ro chu in rem na om theilawani chuan US indo long rual te hian tolsan an tum lo ti kha hretaila President Masoud Pezeshkian Iran president chuanin social media posa anram foreign minister chu in biak na dik level fai taka kalpui turin a hriat tir nia soi ani ole khatiang kha thil thleng tlang pui chu ani ta a Arabian Sea US indo long rual Jetlamek lampana Sahid 139 drone ron thlok chu US F-35C chuan ne so takin lo ka phla a heng US F-35C te hi Navy version an nia US F-35A an naya B an naya C an nei boka chutiang chuan in version sang ani Army man chi te tin Air Force in an kol lai tele Navy nan kol te an ni video dot lea US F-35C le Sahid 139 drone te kan ron thlur bing dona angai nom dona min lo ngai chang vek don nia kati china khan kan du to kanga US le Iran chuan in biak na kalpuyan tum ta a amai ro chu hei hi mitam tak chuan inrem na hi om theilo kan ring lovani Iran hian in nuclear siam hian tum ru viau maya khovel hretan tum lo angin lantir ma sela anche dan zong ate uranium enrichment level an maintain dana te hianin 3% chau amonum zonga mangtur chona to kani lain 60% an kai chho thuak ania chung zong ai to chu nuclear al thom na yan tum ti lo rual ani lovani in remna om thailo mai thai om lovani chuanin US indo long rual helai Arabian Sea le Iran nei tuipuya in chek mek te hian na an tho arin om engponi se thil thleng thar ber kan ngai chang zelanga he channel a hian in lo ngai ven reng don